case pahnih na kan thlir ho le tur chu kumsang khat zakua somkua pariat kumlama khan kan le wang angai do na ni kumsang khat zakua somkua pariat November tha chuan kumsom pariat upa Miranda Fender chu Laurel Montana a chenga Miranda hi kumsang khat zakua somsari pakua Christmas tok chia apianga December ni somni paruka apiang tina ani chu an chung kwa hi Laurel hian kumsang khat zakua somkua an pema Laurel hi Yellowstone County a thingtang khote takte pakhat ani kumsang khat zakua somkua pariata khan chuan mihring cheng po sangruk aya tlem an lani a kumsang khat zakua somkua pakhat November ni sompanga a chuan Miranda chu a na tho na video rental shop movie store tia an soithina chuan ama chawin a oma zandari le achan ve a chuan mi pahni hi dora chuan an lo kala Miranda chu zoite a dorpona zoimuanga bokwa ka tolshet shetin an va mu a thisen tam tak a chuaka chumi te pahni chuan rang takin 911 han call ngala tranpui tu an lo thlen hian Miranda chu aladama alu le angong vela chuan voitam tak vi ania thlo theina mangin manmo takin damdo in lampan pui ngal ania mase damdo in an thlen nuwa chuan Miranda chu reidam to lovin zandar soma chuan kumsom pariata upa Miranda Fender chu thia puan ani tani police te chuan rang takin nu chui na an tran ngala Miranda thona dora chuan bultran ngalin dor chunga poisa da na chu Karlovin a oma poisa po pakhat ma mutur a om lo baka cash register po mutur a om lo bokani hei wang hian police te chuan chu case chu in rok tumna ni nge in an hria a tu emo chuan dor chu rokin Miranda po a that ngal ni in an nga yani police te chuan evidence om thei ang te chu an zong ngal thuaya van nei thak takin fingerprint tam tak an muta hlau mai le mase har sanna aum le tlat mai tual tha na thlen na mun chu movie rental store ani awangin mi chitin chitang an lu chuak renga movie case te adu tu in an khoi thina chubaka an evidence mu engma in tual tha tu chuan Miranda chu a resa nge yani a ama Miranda chu tha atum hrim ti hriat na tur engma a om lova ani lo vek le chu khua chuan tu emo chu manmo takin poisa ama moanga video store chuan localin arok tamai ni theyangem chumi hnu Sunday zan chuan chu khua ador rang te chu khar deuh vek ani a mase forensic evidence an nei ang te chu state crime lepa an thon thowa kar khat aliam hnu chuan police chief a thalam zonga thil thlir tlat thin le beiseina nung nei reng thin mi chuan Miranda case chuan chinfel nan hun loma mo rei po ni se chinfel theilo ani ero aring lo ani chu tual thana chuan Lorena mi cheng te chu a thong hle a tual thana thlena tanga ni som chung chuan chu case kai noya evidence thatok hria anomani phot chuan lomana dollar sing ni sanga pek an tiam thu an puang tariap maya mase tu ma hne na tangin thulo momdon an nei thei chuang lovani police te po chuan chu case ne na in kai noi tu ma man an nei lo bok kum khat le chan ve aliam ta der maya kum sang ni July ni so ma chuan kum som thum pakwa upa James Daniel Erickson chu Glendivi Montana lampanin ain khal chuaka Glendivi hi Lorena tangin mail zani som thum vela hla ani a Sheriff Deputy Chen khat chuan an lo ti dinga Erickson chuan warning po pema sami lovin officer pakhat chu akap ta mi maya officer dang pakhat chuan Erickson chu akap ve ngala officer chu Adam chuaka Erickson ero Adam chuak ve lo thung police te chuan Erickson chu Miranda thattu niarin hlel ani awanga lo ti ding an ni a mase police te chuan an chui chian nuwa Erickson hi inrol na nei lo nia an hria ta wangin le tual thana thlen lai hian Minnesota a alo om da wangin rin hlel li sa tangin an thai bo le ani Miranda nu seri chuan afanu thi na chui chu alowa om chu ngoi bo pui theiloin media lama atar lang zela kumthum nuwa chuan Miranda nu
sari chu Montel Williams sowa akal ve a National Talk Show nei ni in chung ko in lai chi na chung chang te soi ani a hemini hian he so a hian meiche pakhat Sylvia Brown ni a in lana Brown hi tharau lam thil riat theinang chi nei ni a soi ani thina Brown chuan Miranda chu mi papa ni in an that ni in a soya pakhat jok chu kumsom ni pali ni in pakhat dang le chu kumsom pakua ni in a soya ni ma se he tiang lam thil riat theina hi Brown hian alo nei tak tak lo ani che kang chu he khes chui chua ani hian a thu soi hi alo dik ozong lo ani kumsang ni som pahnia chuan Laurel police te chuan cold case unit andina chuta an case chui zinga pakhat chu Miranda case chu ani nge ni ma se tu marin hlel thu hla a po chuan hanman tur an hre chuang lova kumsang ni som paruka kumsom thum paruka upa Zachary David O'Neill chu Spokane Washington a psychiatric hospital a oma O'Neill hi methamphetamine zuthin ani a he adam doi ti thina wang hian a ha tam tak chu a hlova chung hun laya anin sual na a chuan baseball vuak na a amit vuak sak ni in amit le lam hi adel pha bokani hetia dam doi ina om lai hian Miranda a tha thu a in puanga ma se chu wang ringot chuan an man mai ngal ngam chi alowa a chan chu mi do he ve tak mai hi ania a thu soi chu oi tur nge oi lo tur ti riat thiam a har sa hle thina tu ma in engkho kha ngai lovin an uk sak du lem lovani kumsang ni som paruk April tha chuan O'Neill chu hospital atang chuan chuakin Montana lama azin ta a Yellowstone County a chuan cham khotlain officer pakhat hna chuan Miranda Fendari a tha thu chu a in puang le ta a tha zan hian met arui le a tum dan taka chuan dor chu rok atum ni in a in soya ma se Miranda chuan a mel chu alo chin chi mana nakin hnu loka police ne na a report le mai a hlau si a ti chuan Miranda chu a that ngal mai ni in a in soya ni chuti a in puan na ngai thak zo ani chuan officer chuan O'Neill a hne na chuan an man lo tur thu le azalen thu a hril tamaya O'Neill chuan chuti khopa chianga a in puang chung po a police ten an man lova an chua zalen mai chu makati hle a midang pakhat po in police ne na chuan O'Neill chu tual thattu ani thei thu a hrila atuka chuan O'Neill a pahron chuan a fahron O'Neill chu tual thattu ani thei thu soin tual thana thlen zan hian video store a chuan akal thu a soya O'Neill chu tual thattu ani lo vek chuan tual thana chuan information engemaw zat tal hriat ane ngei arin thu a soi boka tual thana thlen nu khan O'Neill hi thu zofia alo ni to thawa heti lai hi chuan O'Neill hian midang akok dai ani kumsang ni som pathuma khan O'Neill la pahron nu pui thin chuan O'Neill chu mi boro le mi kut tha ka tual tha mai po hre lo tur mi ani thu le Miranda thi zan chuan video store chuan movie ho tura akal thu kol mangin police te chu a hrila ma se hemi a thu report hi tu mai an lo bo zui sak lovani chubaka ama O'Neill ngei po a in puan hnuwa po hian tu mai an chui zui chuang lo boka kum khat don aliam ta kumsang ni som pasari March tha chuan Zachary O'Neill chu Yellowstone County Detention Center chuan akal non le a hemi trumpo hian met chu zu in akai deuh cha nge ni ma se hemi trum hian man lo bokin detention center hi a chu san le ta a hnuwa kalnon le in Miranda Fender a tha thu bok chu awa soi le ta hemi trum hian Miranda a tha ma ni chia chuan video store chuan kalin thlrang lam chi movie awa ho a anu chuan chu tep chu alo mu in da le turin a hrila tep da le tur chuan akal ta a customer dang zong an ho vek nuwa chuan Miranda chu silaya tinin poisa adil ta a Miranda chuan a mel chu alo chin chia pal a hlawa wangin a hroka chuan a zai sakta a chu a zaina chemte chu camping trip a paini in a soyani hetia Miranda a tha thu a in puan hnu hian
Miranda atha nu hian mei chedang pahni apong sual thu a soile bok September ninga kumsang khadzakua somkua pariat ta Miranda tha ani ma thani liam ta chuan news buai pui thin a hming tarlan lo chu pong suala tuma chu nu chuan mei thai ani thule kan sarnan nain atlak buak mek awangin achunga zangai turin angena mase onial chuan athu soi chu enga ma ngai lovin apong sual ta thawani chumi nuwa akhabe a ngong aban le akuta te chuan avitta a mase chu nu chu adam chuak lawa a hliam te ero a serlen tani kumsang khazakua somkua pariat September ni som pahnia Riverfront Parka meiche pakhat apong suala ani ero hi chu engtin ma a hliam lova he pong sual na thleng hi newsa chhuwa ni lo ma se police ero report file tho ani a hetia a in puan nu hian police te chuan a DNA sample chu lak sakin a ho thei thu an hrile ta a an har sanna ber chu Montana hi chuan an ma ni tual that tu te ber anin puan na chau evidence om chhun ani chuan an man ngot theilovani onial chu Spokane Washington a chuan a le ta a kar enge mozat aliam no chuan onial chu Spokane Washington Police Department a chuan kalin Miranda a tha thu chu avain puang le ta a police te chuan chu tianga in puan na tenen chuan ronkal non to lo turin an lo hril ve le a anuwa chuan onel chu ruk le silai man awangin char siam sakin zela da anita a kumsang ni som pasaria chuan onela DNA result chu alo chuaka news lambuai pui tu apong sual nia asoina police a report thelu DNA an mu atangin onela nge yani ti an the thei ta ni kumsang ni som pasari mei tha onel chu Spokane zela a lain police te chuan thu an zot fia ta a ani chuan olsam takin news lambuai pui thin apong suala avi thu chu alo phachuang hau lova phachu soilo Miranda po chu atha ani thu a soiboka police te har satna ber chu onel chu in puang engang ma se physical evidence engma mu tur a omlo chu ani onela DNA le paka meche pakhat apong sualna man ruwa DNA te chu an en mille ta a alo in mille chia bok henu hi kumsang ni som pathuma alo thidai to nge ni police te chuan onial chu apoi khoi nia asoi pahnia po asoi ang taka alo dik thapa wangin Miranda atha thu asoi po chu adik ngei an ring ta a chu baka police ten mi pui ma a an puan chu alo chu case kai noi a hriat nem em awangin rin hlel lo rual ani talova kumsang ni som pakua February tha onial chu Washington atangin Montana a sarkarin athon ta kumsang ni som pakua July tha a tual tha na thlena tanga kumsom ni zet aliam nuwa chuan Zachary David O'Neill kumsom thum pakomi chu Miranda Fendari tha thu boya thiam lo chantir ni in heiba ka hian news lam boi pui tu tha tuma abe na le apong suala wang te in a thale maya chuan dam chung tang tura chung thu rel ani tani paka meiche pakhat apong sualna ero char siam sak ani talawani O'Neill chu engwanga atual thana chuan inpung top mai nge ani anzo chuan kumsang ni som pathuma a u naw pahron chu kang mei chuaka aborala he a u naw pa thi na hian apoi khoi to a chuan a in chhir tirin ama chu a in za pui ngoi ngoya atual thala hian kumsom pariat chaw upa alani nge a amang rual chuan athil ti anga rap thak chu anti aring lo ni in asoyani tuna hian O'Neill hi khoya ber nge atan ti hriat ani lowani